hay buồn nel thing om đàn chu ni mấy à hay à om treo treo à sắm thing sắm căn tiếng gì đâu hi à tầm em mấy à ngồi rồi hay lại tiếng lại thì hay anh lại po hi thing sắm căn tiếng gì hiền nín à man treo treo vét mấy nè tiếng đâu vét cái buồn nel thing om đàn chu ni mấy à ram hi tuk lâu ram anh ya với khát mà lâu là này lâu à thing reng reng te po hi an upata an upa ti hi set em à hay tiếng te hi saman nei beng bung maya kal ti man hla tu takan ya tiếng te hi then khat kal tam tak hianin à han en na chang an thelo thina a poi hle ni cái này buồn nel kal hi mi ngom zat kal tum kan nia me ro chu hay cái này pathumi kan thleng chho ma sa a mi zan khan mun lua kan riak chawa ti chuan tu kan zinga mun lua tangin kan kalta a helai hi kan thleng chho ma ang reng khop maya du to ken tha kan lam manani a me ro chu buồn nel ria kan du hrim hrim wa hi kan riak don ani maya a buồn nel tlo tur ngor ngor tan chuan lang in kalpo ni la thil suara ni lem lawani kan thian te hi kan hnung lama hian a ron kala mi ngom zat an ron kal chho don ni hay kan soi tong khan buồn nel thing chu khi tiếng đâu hianin a om na sa em ani thing zam thing en te ga ming ka khelo tiang hi thing sam te ka te ringo ta en te kan pi le pu chen ming an nei meng tin nge ka khelo chuan helai hi hey akal to ho hian ming an no je kan siar zoi zoi anga piara section wayame ni kwa thani sang ni som pat ni ti te hay heta khu mi kor tha khai kor tha tang ne bona ron kala ni hi chuan hay helama hian hay chu azia kala thar deu ma hun nei i va phai ten tia hay chuan keima ve thung hi ma kuma ka kal to hay ka id hi ka khaya hay tu tere beng var deu nge ni min no la kai khai that sak reng ani hay hi kum ni liam ta a ka buan nel kal truma mi kha ni ya hay labau lo tur ti vel te kan zia ka tun chen hianin alo lo om verang chu ni hi a khai na ro hi chu ka ho dona tlem ka siam thanga hei mi tiang deuh hianin lung in kan ti ve tong chu tun trum chu hei ting lai te hi ming than te i ai zol ti te tun kum hianin buan nel kal hi trum som ni le paruk borvel kal to ni in mun lua khwa chuan an soyani buồn nè kan soi to fo wang khan helai tu na kan thir na la hi luka akot chua chu ni maya ten tu na hei khi ta puma rama to chum na vel tele hetiang lai kan buk sak na vel hi buồn nel luka chu ni maya hei a luka hianen sarzuk chi khata ni tiang hi mizoram lampang le mundanga sarzuk tamwak lo chi ani ang hei hi tam em maya a par lai chu anen sava mui sei chi nan tlan na sa ni engwa wange ti po riat lawin thing hi khat phar maya mai ro chu thing kha de lo hian pon rang kha tang en chuan ngadur tak angin na lang ani a thing hi a upa ti hi chiang em ni hei thing hit hi hian in ting lai mu hian anuai hrepa moti mai tur hei thing lukara tam riu me buan nel hi kum nga kalta vel nge mu o katia hei ti lai vel khanem buan nel hi thi chia deuh nge anuai ani thing tu tam em mai ni anga chung bi ka hian